Ningani April somni pathum Rilru le thinlung inhawngin Pathian thu atanga lo chuak kai hroina kan lo don theile theilo chu Bible kan chiara kan thinlung omdana ain khat thui hle a jopa bung somni pani chang somni pani aka achhuak dan chu dong nge te o I thinlunga athu da tha angche tu tianga ni dan chu eng tiangin nge Korinthon khat bung ni chang som pali hian alo soifia Korinthon khat bung ni chang som pali kovel mi chuan pathian tharau lam thil te chu alom thin lo ani ngai chuan a thla kan ni si a tharawa riat fi ani awangin a the theilo reng bokani tharau lama fin na nei ti omzia chu tharau lam thil te mu fia theina la hria thian na nei ti na ania chu ti ani chuan Bible share theu po tharau lam thila Rilru inhawng te le in khar hlat te chu ai nang lo thei hle do ti na ani chu tin mi then khat chuan Bible thu te hi a thlak tak ni anga an musit em boka Bible an chiar ve ani point thu tak mu chu an tum ngai lo chu tiang chu ani awangin pathian ne na injom na nung le thang duang nei thei tur chuan Bible kan mu dan le Bible kan chiara kan relu pu dan te hi apoi mu ma hemi chung chang hi engtin nge poran alo soifia Thessalonica thun khat bung ni chang som pani chiarang che Thessalonica thun khat bung ni chang som pathum hemi wang hian bang lovin pathian ne na lom thu kan ril bok thin pathian thu kan ne na ta in riat in pom lai khan mi hring thu pama in pom lova pathian thu pama in pom zo ka wang khan chu pathian thu ani renga langni aring tu te chunga thok bok thina chu ne pathian thu chuan kan rin vele ke mani chunga na athok ngal thina I Bible I han keba chumi pheka thuin zia kal tang chuan pathian in inena thil enge mo soidu ane nge ani ti iring ani chuan inena thuron soin inona na aron thok bokang chuti rual chuan irin na le ibe sedana thui tak ain ngat ve tho boka thil lomom tak ero chu irin na kha te takte an tam chiti lek emo polo ni ta se luka mungsom pasari charu tin lalpa chuan an tram mo phang khat ang rin in nei chuan he thing thei mu kong ne na hian lawin phoila tuifin ria ta lawin phun ro in tianga in thuwa oi mayang pathianin a than len tir the ani ti isreng don nia marka bungku achang somni pali ti chuan nau pangpa chuan karinge karin hlelna chian mi puyang che ti ina aw chuak ta nga la Bible in atum poimo takta zinga pakhat chu nuna thu takron soi pathian ne na kanin zom nan din mun le ati chakdan turmin shil ania tharau thianglim lolu theina tura I thinlung I hong ania in ngai tlom tak chunga pathian thu izir ani chuan midang lam de I lo ni nge yang chu tiang dang lam na le than na chu zoi mu nga lo theng le pung chho zel tur ani awang ni tina mu nga zel thei ani kher lo mai thei ti ero hria ila heti la hian pathian thu kan ngai sak lo na le kan sualate kan thla si lawa in thak dang lam tuma Rilru reng kan pudu tat boxi lo ani chuan Bible share point omjia ane thui tak thei don lo thunga tharau thianglim chuan Isu Krista kan lo hnai deuh thei nan kan thinlunga na thok thina Isu hnai deuh chu kan duem kan du ani chuan chan damna mukhopa ti fin kan lo ni ta ti na ni in kan lo suang to ngai mi lo thil tenen lam kan lo mu thei to don bok ani Timothy ton ni bu tum chang som panga le kha thiang lim te chu inau pan te ta ta hre to ini ti in ria in I thil zirle I thil riat chiana te chuan om reng ro Bible kan chiarian eng Rilru le thinlung ya kan put thin le kan ngai dan te chu adik ani ti fin fianan Bible ka chiar kual thin nge nia Rilru le thinlung in hong tak chungin pathianin titura min shil chu hre thei turin no pangte anga rinna nei chungin kalo in peizok he zona kan chan dan hi eng wangin nge apoi mo